tun tuma chuan Sunday special yongai thlang Miriel mang nilovin midang te tan mal som tu ni thlang jok ro bai Rick Warren bo chiat na ngai dam na chuan mangai na apar vul thri na ma se bo chiat na riat reng na chuan thian bulte ati then thin thu fing te bung som pasari chang kwa tu te mai po hian min ti a tu hi kan nei vek mai chung mi te chuan kan thian thaber ne na an thil ti hi I oi mi alawang ti in an soi thin heng mi a te hi chuan an adjia mi te hmuh an pholan an du thin an wa ave ti ai thian ten an soi kha hriat an chak ani I thian te atanga thu dik tak hriat in atilo mai thei che ma se thu the dar tu te chu mi te rel na ani a mangai na keng tel lo Bible chuan email ma te ngei po ngai dam turin ati che thu fing te bung som pasri chang kwa chuan heti hian kan hmu bo chiat na ngai dam na chuan mangai na par vul thina ma se bo chiat na hriat reng na chuan thian bulte ati then thin ani le midang te rel chu enge ni har sat na kan to lai mo thil kan chin fel lai mo a kan jinga tel ve lo ne na chan chin kan hril hi ani rel kam tam kan ti hi ani na taka chuan thil soi chon na me ni a mi a mai chana hril si lovin a hnung lama tangin a hriat thei tur ni si lova a chan chin I soi na hi ani mi rel hian reilo te chung chu ati thoveng huai mai thei che ma se ani na taka chuan min ti a tu te hne na chan tir daya chumi chuan I soi du zong le ril ru su khlek a thunun vek thei ti chuan inun na thil duam tak tak I ton te nilovin chu ti a tu te chung changot mai chu a soi tir ta che ani midang te rel tura ika I an rual chi khan ti a tu che kha a chak zelang mi te rel hi chiat na se tak thlen thei tu po ani ko shan chung kwa le ezun na ati se thian that tak tak a then thang thina inun na hial po ati se thei ni ma se chu tiang chu thlen tir kher a ru lo ve midang te rel lo turin du thlan na I nei I chunga thil dik lo an ti po mal som na a chang let thung turin du thlan na I nei peter thon khat bung thum chang kwa chuan hei hi kan hmu sualin thung rul suula hauna in thung rul hek suula mal som hlau jok lo hemi awangin ko in si mal som na chang tur hian midang te I rel the ma se pathian mal som na I chanang ani lo poin midang te ne thupa ngai taka soin ti in mi nuna choi kang thei bok chu tianga I ti chuan pathian mal som na I dongang ngai to chhun zom la eng ti khuna khan nge midang te rel tura thlem na I to na sat ber chu tiang thlem chu I ma huna eng tin nge I ne theiang midang te I rel I soi chiat awangin eng tin nge ngong thalo tak I torang le I tor to le eng tik lai khan nge midang te rel tu ni lova mal som na thlen tu ni jok I lo thlan to le enge ara chua ngi tu ngai thaliam mai lawa uluk taka kan ngai thlang pon uluk taka ngai thla in ataka zom tu ni kan tum don dia ang tra vek ule